INP Mizo channel clear tute chibai le vek ule January ni thum pathian ni kan mangle theita a sang ni le som ni pakhat pathian ni masaber hi thatak le hlok takin in lo mang theu nge yang ti kan beisei kan channel in lo thira wangin kan lo me tuntuma hi chuan PC Lawmkunga thuziak January ni ruk sang ni som ni pakhat Congress joint session THLIRLAWKNA ti hi kan ngai thau le don nia niro pui tak lo thleng tur chu ti hla ang devin USA president election result ngai ven tu te tan chuan January ni ruk hi nga hlel lo thei poni talo ani ome hemini anram sana a chonudar khata hian USA dan siam na mun pui Congress in pani House of Representative le Senate te chu in mukhomin November ni thuma president thlanna result kha an chiar don ta ni vote thak tur ti na ni lo ti hi rechiang photila tha ome kan riat angin December ni som palia khan electoral college in vote an thak to bokani kha engpo ni se result chungchang a hian thu a buai hle mai ti chu kan re thewa November ni thuma vote la an chiar le electoral vote thaka po Joe Biden hi chakzo ka lana wangin khovel riata chuan president elect anga ngai lo thei ani talova news channel 10 Joe Biden hi president elect an puang nilovin election lama thu nei tu te atanga thula chhonga an puanani ti hi rebokila khovel ram tam tak India tiamin lompuina thu pon lo thon to ni chuti lai chuan drama hian vote chiar lai khan chakzo ke in puangin tun thlengin alatlom du big lova drama pola dan remi Rudy Giuliani kai hroi te hian vote lemle dan bo chiat na atam tia swinging states anti state pasaria in thlanna te an khina wang hian kumdanga anin thlan ang mai ani talova result chungchanga thu in chu lian taka om ta ka wangin voin thlengin tunge chakzok ti hi in nialna ani ta ni state le federal supreme court lama December ni som pakhat thlenga an vui vaina hi nolani zel awangin he joint congress session hi drama pol te tan kho le na tur chu ni inalang Mizo te zinga po USA president election 2020 hi tuipui kan tama mudan le rin dan po rual vek theilova kanin nial bap chang po omani ome hetianga buai deuh tak nuai wang hian January ni rukhi anga hlel om ta viu renga chu hun lo THLIRLAWKNA chu tlem han thai lang veila aswa lem long chumo akim chang don lo khop maya kan threseng lova riat fu chia lo po om mai thei ma se atlang pui chuan kan soi dik tura in ngai photang Electoral Count Act 1887 Joint Congress session in January ni ruka electoral vote an chiar tur hi dan om sa thlap dungzu yakal pui turani a mithen khatinan soyanga nikum November ni thuma in thlan result abuar chuar ema wang chowa he session hi nei tur anga an soi hi a fu chia lo an kum khoti dan zo kani he dan section 4 na le 12th amendment of the USA Constitution 1804 dungzuin the president of the Senate shall in the presence of the Senate and the House of Representatives open all certificates and the votes shall then be counted ti ani he dan chang li na avek hian he minia vote chiar dan tur chu chip chiar takina inziak vek bok Congress joint session kai hruai hi Senate president US vice president thokme nania kumina chuan vice president dinglai Mike Pence hian he joint session hi akai hruai don ani Mike Pence hi drama vice president ni lai le Republican Party mi ani awangin drama tantute chuan hemini hian drama chu USA president apuan mai an beisei USA president thlanna Mike Pence kuta ti in thuni na top nei tura an ngai mi amai ma se hei hi chu ngai dan dik berani don lo top pani Senate president US vice president mo phurna electoral vote la khom sa kha USA archivist anti sarkar le khapoi mo vong thatu ten December ni som ni le pathum ma in Senate president nena athon victorani ti chuan joint session nei huna thingrem uk
mahogany thinga siamin electoral vote kha anon lalu tanga Senate President chuan honganga a chiar tura ruat mi pali te chu state ten result kha a in chiar chok tirang a chiar tu tur teller te hi House le Senate atangin Republican pahni le Democrat pahni ve ruatan nianga President in alphabetical order in state tin te electoral vote kha hongin teller pakhat hne na ape anga heti hian alo chiar chuakang entirnan kumsang nia electoral vote certificate hi lo mang ta ila Mr. President hei hi Alabama state electoral vote certificate ania a fel fine dik nena lang presidential candidate Mr. George W. Bush hian vote kwa ahmuwa vice presidential candidate Mr. Dick Cheney hian vote kwa ahmubok ti in teller na chiar chua nuin nial tu anom chuan kha state in thlan dan dik lo nia a riat te chu aron soyanga chuta president in ile kha khan senate member pakhat le House of Representative member pakhat vein an mingan zia kem tena zot le ang an zia lo chuan president in a pom lo ti en tirnan a thing tu bo khan do kan churi in a object tu kha soizui a phal to lowang Congress member pahni ten mingan lo zia ka Senate President in alo pomero chuan House pahni ten a hranga in mukhomin darkar ni chung an soi howanga chu joint session a ngai tu le aniang state pakhat buaina chin fel ma chuan a dot le mi chiar ani ri lowang he joint session chung hian in hnialna debate a om theilo bok mitam takrin angin Senate President hian ama du dan dana he session hi kalpui theina aneilo Electoral Count Act 1887 hian Senate President thu nei na hi a hrek na sa hle zokani a chan chu Senate President ngei po kha President chu tuemo Vice President chu tuemo alo ni thei ve tlat maya chu wangin result boina tam ber hi State Governor tele Congress chin felata na da ra mani chu tiang ani wang chuan Senate President kai hroina hnoya joint session a hian ama Senate President omna party nge candidate po achak lo zo ka puan lo theilo chang om fo Nixon ate Joe Biden ate Al Gore ate le Dan Quayle ten Senate President an ni laya an joint session a khan an party candidate lo zok tlinga an puan angai tlat tani kha tin state result pom lo chung changa Congress hian Senate President thu kha an hnial tlat thei boka chutiang huna chuan Senate President thu ni lovin State Governor in alo certify to result kha pom nge yangai thina ni hetianga objection pek hi atlang khat view ani oma sangkhat zakwa somruk pakua le sang ni le panga ero kha chuan North Carolina le Ohio State in thlan chung changa khan objection an pom saka ngai tuani hnuero chuan an hnol le thowani tuna hian Republican lam hian objection siam tur Senator le representative som pani emolai chu anron chop chuak don ni ina langa engchen ngen thlen don kan khir photaning chu Senate President in President le Vice President atling te ming apuang ngem State zong a vote la te bel khom na le kha chu teller pakhat khan Senate President apeyanga Senate President chuan President candidate le Vice President candidate vote mutam berte ming le an electoral vote muzat state rangami bel khom state of votes chawron puang chuakanga session ato mayang tunge President turatling tunge Vice President turatling tikherin apuang lovang ma se tling zok te ming chu a riat thei sa reng to ve thungang vandoi thak takin January ni som ni ma in President tur hi ti fel man talo se House Speaker tuna Nancy Pelosi ang hi acting President in an om donani Mike Pence hian drama atan bur donem drama tana mi thanem ngai tam tak hian drama kai zaweng Vice President ngein in khom na kai hroi dona wangin an thlan ti muang view ni na langa ma se ama kan soi to ang khan Senate President hian ECA 1887 bak pelin eng ma ti thei chuang lowang chu herengin Texas atanga Republican pachal Lois Goma chuan Mike Pence state in thana result
buai te nol bur theina thu nei na sang tak peturin Texas State District Circuit Court of Appeal adila chuti lai chuan Mike Pence ber chuan chutianga court ta lawsuit file chu thil diklo ti in Congress ma deal zawk turani ti in a ukil ten thu counter affidavit an thelut vele boka engemoti zonga ngai tu chuan goma tale at tran puitum Mike Pence ai anin king zo ma emoti turani zirtop ni kalta January ni khatni khan Judge Jeremy Kernodle chuan goma ta thu the lu hi anole tange nge ani kha hetia anin nga na ber Mike Pence ale tran tatlat ne soyani wang hian Tramapol Grand Old Party te chu an thin porim viu ta veang kum sang ni som paruk in thlanna electoral result January ni ruk sang ni som pasaria joint session an chiar lai kha kan mulhomanga an presiding officer kha khati laya vice president tuna president elect Joe Biden hini kha ani democrat pachal khan a party candidate te kha vote mutam zawk le tlinga apuan thei ngot lo zia chu kan re ome democrat candidate Hillary Clinton nilovin republican candidate Donald Trump khan president ni turin vote mutam zawk ani kha objection ron siam tu mi panga vel kha Joe Biden khan nol vek mai boka khang objection siam tu te kha democrat lam vekan nia mi fel om pui si khan an le kha khan ti fel lo khop maya congress member pakhat zo ke mo ming zia nan lo le kha te non lek chuak maya kha wang khan senate president tan khan a pol pui te ni ma se nol mai kha a tul tatladani season kha Joe Biden khan a roi thain a vong fel khop mai an season zo chu chibai buk tu le thalak pui tuanga hle ni kha an objection alo nol sakte ngei po in thalak puin an hozui lem lo ti po riat thei kan soi chin zong hi dan pa ngai thilakal thei chuan ti ang deuh ani bera kan soi ang ba ka har sat na dang a om chuan an boi zui hrep mai thei boka state pakhata tangin elector list pahni two slates of elector local ta se a chin fel dan tur te po om veka tun tuma hian chu tiang chu om ngei turangai ani bokani tin state hen khat electors list kha lo nolin kuata zani le somsari kha tlin thei nitabok si lo se chutiang chin fel dan tur po ala om le zel tho ma se tun tuma tan chuan kan soiman ri lova ngaila ti chuan tun ni lai ni lo khleng tur chu sangtam taktan lom na ro pui chiar sen lo tan tra na ani don ni te poina langea ole tuna kan ngai khak ho ta kha PC Lawmkunga thuziak I West joint session lo om tur THLIRLAWKNA ti ani a thlir tu tenin lo bengwar pui ngei kan beisei